Tun tuma rawngbawlna chanchin kan ngaihthlak tur chu hla sak tur tih Belarus rama Viktor-a chanchin a ni. Viktor-a chu thluak zeng natna neiin Belarus ramah a lo piang a, a nuin a pai lai atangin a chhang tha lo va, chu chu ti dik tur chuan hun rei tak chhung enkawlna a mamawh dawn a. Chuta tan chuan taksa lam sawi zawih te, damdawi ei bakah zai pawh a ngai mai thei bawk. Chutianga enkawlna chu a sawtpui thei a, a sawtpui lo thei bawk tih doctor chuan a sawi a. Chu bakah chuan phung zawl ang chi a tuar tel bawk a. Chu mipa naupang te chuan pianphunga rual ban lo enkawlna a dawng a, enkawlna hau tak tak a ni. A nuin a kalsan hnu phei chuan Victor-a hmalam chu thim hle angin a lang a, ani chu fahrah enkawlna hmunah an awm tir a. Belarus hmun danga Seventh-day Adventist nu pakhat chu zan khat hospital-a naute tap thawmah a harh a, tap thawm hriain an ngawi vang vang a, chutah tap thawm a lo chhuak leh a, chu chuan a thinlung a khawih riau mai a, chu naute awmna chu hriat tumin a zawng a, nurse pakhat chuan Nu in a kalsan naute awmna lama Daniel-a chu a kawhhmuh a, ani chuan naute chu a lainat hle mai a, zingah chuan a pasal chu a ko va. Naute chu hetah hian a awm, lo kal la, lo en ve teh, a ti a. A pasal chu en turin a lo kal a, an nupa chuan a hnuah pawh an en dun leh a, an fa tan lak an rilruk ta a ni. Anni nupa hian fanu panga an nei tawh a, kum khata upa Daniel-a hi an fapa pakhatna a ni dawn ta a ni. Nakin lawkah chuan fa dang pawh lak belh leh thu an sawi a, Daniel-a chuan unaupa kum nga mi thluak zeng natna nei bawk chu a nei tih an hria a, Victor-a chu ina hawnpuiin fa tan an la ta a ni. Victor-a chuan a chhungkaw tharah chuan a vawi khat nan Pathian chungchang a lo hre ve ta a. Bible chhiar leh tawngtai dan te a zir a, Sabbath ni apiangin a chhungte nen an inkhawm thin a. A lo upat deuh deuh chuan ani chu Pathian hnen atanga thil mak thleng a ni tih a inhre chiang ta a. Thil mak a nihna chu chhungkua a nei a, a la dam bawk. Ama nuna Pathian thil ruahman chu hlen dan kawng a zawng tan ta a ni. Hun leh kum te a lo ral a, Victor-a pawh a thang lianin a chak deuh deuh a, mahse damdawi hmanga enkawlna chu a la kalpui zel tho va. Paul riat a zir zawhin zir chhunzawm zel tura duhthlan tur a ngah lo. Doctor chuan duhthlan tur pahnih, pheikhawk che siam emaw, thlai leh thei rah zawrh emaw chu duh a thlang thei tih a hrilh a. Damdawi hmanga enkawl a la ngaih avangin hna hram leh rim chu a thawk thei lo vang a. Tih theih loh dang pawh a nei nual ang tih a hrilh bawk a. Victor-a chuan pheikhawk chhe siam emaw, thei leh thlai zuar ni emaw pawh chu a duh lo va, Pathian chu lo che turin a ngen ta zawk a. A hnu rei vak lovah beisei loh zawng takin Pathianin thil a tihsak ta a ni. Doctor chuan damdawi hmanga enkawlna a mamawh zui tawh lo tih a puang a, a awmzia chu ram tui lei lo a ni tawh lo tihna a ni. Ani chu a sangin a chak tha a, phung zawl ang chi pawh a nei ta hek lo. Thil mak thleng a ni ber e. Pa chuan Victor-a chu rimawi tum lam zir turin thurawn a pe a, ani hian zai a ngaina a, biak inah pawh a zai ve thin a ni. Victor-a chu rimawi zirna sikulah pawm a ni hlauh mai a, hun tam a liam hmain zai chauh ni lo, hla phuah te pawh a zir a, hla thuziah leh piano tum te pawh a thiam ta bawk a, kar lovah ama rimawi tum hmangin concert a huaihawt ta a ni. Tunah hian Victor-a chuan rimawi zirna sikul a zir chhuah hnuah eng kawng nge a zawh zel dawn chu a la hre lova, mahse Russia rama Zaoksky Adventist University-a rimawi lam zir zui zel a duh a, Pathianin a tan ruahmanna a nei tih a hriain engmah chu a eng to lutuk lo. In hun hnuhnung tawpah chuan beiseina pe tur cheuhin thil tha lo ni lovin thatna ka ngaihtuah asin, Jeremia bung 24 chang 11. Ka tana Pathian thil ruahman chu thuruk a ni nain a tha thei ang berin min thawhsak dawn tih erawh chu ka hria a ni, tiin a sawi thin a ni. Tun quarter 13 Sabbath thawhlawm thenkhat hmang hian Belarus ram khawpui Minsk ah thalaite tana vantlang rawngbawlna tur din a ni dawn a ni. Khati zawng kha tun tuma rawngbawlna chanchin kan ngaihthlak theih chu a ni.